Hello gangs! Lalmuana lo thlirtute zawng zawng chibei leh vek ule. Tun tum Lalmuana video ah chuan milar te hnathawh dan tur tih leh kan phone storage te engtin nge keimahni thuin kan lo tih phai ve thei ang tih vel kan rawn en ho dawn a nia. Tun tum milar te hnathawh dan tur tih ah chuanin ka hnathawh lai bang plaster hi ka rawn entir tawp dawn cheu a, a chhan chu milar te hian bang plaster chauh kan khawih tihna a ni lova ih ka hnathawh lai a nih avangin a remchang em a ka rawn ti mai dawn a, ka larpui te pawn hna hrang hrang te pawh an thawk ve thei tho a ni. Awi bang plaster hi ka thiam tak tak ring lova a ti vel mai mai aniang lo titu te tan ih Ka thiam zia lantir nan kan saw phawt ange ka brick rem lai hi a. Ah bik kan awm tawh lo Jerusalem thara. Hmelchhe si mood off ve chhen bawk si. Hmelchhe mood off hi chu ka hne. Umm, ka brick rem lai kha chuan ka la lar vak lo va, chuvang chuan i hnathawh thawmhnaw kha ka ha mai mai a. Tunah chuan hei ka lo lar tak em avangin bang plaster a hun meuh chuan hnathawh thawmhnaw ka ha duh tawh bik lo, coat ka rawn ha deuh thlap tawh a nia. Marawh chu hei coat suit rawn hak ka tum a, a kekawrah chu vawiin inrinni a nih avangin an lo su daih mai a, kamis ah pawhin lo su hman hrep a, awi an lo thlak teuh lutuk a washing machine ah khan mahse ka va chhan chhuak hman ta hlauh va, kekawr erawh chhan chhuah hman lovin washing machine ah chhan tu nei lovin a vir ta nawk nawk a, chuvang chuanin kekawra chu a dang ka nei si lo va tihianin ka truck kekawr hak lai ka rawn ha deuh tawp a, marawh chu ka entir duh ber a chu milar te hian hna kan thawhin hnathawh thawmhnaw hak loh tur ih inchei tur ka tihna a ni a, chuvang chuan kei chu mipa ka nia, mipa ka nih avangin coat suit ka rawn ha dawn a, mahse sawi ang khan a kekawr erawh an lo suk hman avangin Coat leh kamis leh khatiang khan ka rawn ti deuh tawp a, ih hmeichhia i nia i lar a, hna i thawk dawn a nih chuan ih coat hi ha ve kher rawh ka ti lova, marawh chu i thawmhnaw neih i thawmhnaw neih zinga nalh a ber a kha hak tur a ni. A chhan a chu a lar lo te mah Kohhran hnatlang leh yma hnatlang velah pawh an rawn nalh thei em mai a. Bazar ngai thut pawh ni se bazar a hak tlak an rawn ha a, awi eng hna pawh thawk dawn ila a thenin mawza var em em te an bun a, khatiang khan an hnathawh thawmhnaw rawn hak a kha hnathawh tak tak nan an phal leh si lova indim deuhin an rawn hna tlang tho va, chuvang chuan enge keini milar te hian hna kan thawhin kan inchei loh lem ang le ka ti ve deuh tawp a nia. Chuvang chuan tunah pawh hian inchei tawkin hna ka rawn thawk dawn. Mipa kan nih chuan kan zia lo zawi deuh emaw, kan zia lo si is deuh a nih pawn inti nulat reng reng loh tur ti hianin mipa takin kan hma hnathawh ngai zawng zawng hi chu thawh ve bawrh bawrh zel mai tur. A chhan chu eng ang pawn inti nula mai la, kan inti nulat pauh leh kan mipa zia a hriat a, chuvang chuan tute mo nu mah kan ni dawn chuang lo. Sawi tuang khan milar ten hna kan thawh chuan kan thawmhnaw neih zinga nalh ber hak tur ka ti ta a, chu mai chu a la ni lo. Ih in make up deuh reng tur a ni bawk. Chuan ka mask ka thlawn a, toner mai an bei a ka thlak bang kha lo la awm a, hei hi ka rawn hmang leh dawn bawk a ni. Chhan chu ih cement khu te emaw khatiang khu khanin ih hmai kha a lo ti bal thei a, hmai bal chung chunga ih make up in hman kha a tha lo a, chuvang chuan ih tihian ka rawn hru hma ka rawn hru fai hmasa phawt ta a tian uluk deuh hian hruk tur a nia, dim hlerh hlerh tur a ni lo, hruk tawk tawk tur a ni. Chuan hei face powder a intia hei hi eng nge pawh ka hre lo ve a foundation nge nge pawh ka hre lo ui ka farnu te tah ka rawn risk ve tawp a inah ka inhnawih chhin a hmai a ti pawh a ti pawh ve phuk tho sia a enga pawh chu ni se hnathawhna ah hian ka pai tawp a ni he thil hi an zawng an zawnna a rei tawh ui sazuina la bo aniang te ka ti vel mai mai a tian uluk. deuh hian inhnawih tur a ni. Umm han nuih vel chhin tur a ni. A chhan chu ih hmeichhia pawh khan lo hre ru, mipa makeup hmang thin pawh khan lo hre ru, ih hetia powder han in han inhnawih zawh vel hianin ih kan tum hmuk chuan ih a kai rual ang hian a hriat mai a, mahse han in make duh tawk a han in make up zawh hian han nui sei chin ila tah khanin a kai rual lo lai kha a hriat a ni. I hnathawhna hmunah khan i fans te an lo kal thei, Ui sawpa saw ka duh teh reng nen emaw, sawnu saw ka duh teh reng nen a van dum hul hek huk te pawh an lo ti ve thei che. Chuvang chuan mi lar i nia, i hnathawhnaah pawh thawmhnaw nalh tak i hak a ngai a, i hmel pawh i tih that em em reng a ngai a nia. Umm, tihian cement vawm pawh hianin mi lar lo ten mistiri ten an vawm ang mai mai a vawm tur a ni lova, thapi hianin uluk fahrana han hrut han hrut kual vel hmasak tur a nia. Oi, thil han tih dawn tak tak hi chuan sap tawng thiam lo mai la, Mizo tawnga pawh hi a ziak te a lam rik a te hi kan thiam lo em em a hi buaithlak ka ti a, tunlai naupang ho phei chu school an kal a ih Mizo tawng zir tak tak lovin ih sap tawng hian an tawng thiam em em a, an ni pawh hi kei ai nasa hian an rawn buai ka ring a, buai rawh se ho em mai a. Umm an lo inchei leh tawh dawn a ni, a chhan chu ni khat hi A rei em em a, vawi khat in make up kha a tawk lo thei. Chawhma a i in make up chuan chawhnuah pawh khanin tih that leh tur. A chhan chu vawi khat chauh hi rintlak a ni lo hmel that nan hian maw? Chuan tikhanin i bengkawm te khatiang zawng zawng kha i hruh uluk hle tur a ni. A chhan chu hei i ngo dan rual lo te hi awm ve thin a ni. I hmai tlang chauh i Ngoa, bengkawm te, bekthla te, nghawng te, dum leh huam si, hmai ngo em em mai si te hian awm thin. Hei hian ka mit a ti kham. Chuvang chuan kei chu ti hianin ka bengkawm te, aw ka ka bengkawm te ka hru thin a, chuanin ih ka beksama hi a kawlh avangin ih helai pawh hi a lo dum ve thei. Chuvang chuan ih Ka sam kawlh atanga ka lu lei lang thei chin zawng pawh hi powder ka hnawih tel vek zel aw tiang hian tih thlap thlap zel tur mipa tan chuan a pawimawh tawp umm tikhanin ih tun tumah chuan mask hi ka rawn phelh lo va a chhan chu ka hnathawhnaah hianin mask ka vuah reng avang hianin mask chhung lampang kha chu makeup ve kher a tul tawh lo min phelh te an tih pawn phelh duh loh mai tur tikhan hnawih hlawrh hlawrh la tawk a ni mai a. Awle, a zeding fate Lalmuana hmingin chibei ka buk cheu a, hei vawinia mi heti zat mai kan han kal khawm thei te hi lawmawm hle in ka hria a, keimahni puala inkhawmna hmun te la nei thei lo mai la, heti zat mai Lalmuana thu leh hla ngaithla tura kan kal khawm thei hi ka lawm hle mai a. Nakinah chuan a zeding faten ropuina kan la chang ve anga, chutih hunah chuan miten min la awt ve dawn a ni. Hei tunah chuan mi inhnuaiah te kan han pungkhawm rih a, inchung lam ten thawm an dim chuang bawk si lo va, nimahsela chuti chung chuan hei kan han kan tih tur kan ko a tla ni nia kan hriat te kan han ti zel. Hei te hi a lawmawm hle mai a, kan tuarna hi a thlawn dawn lo a ni tih kha hre ta ila tha awm e. Tun tumah chuan hei thupui thlan bik te ka nei lem lo va, keimah thuam te a ka rawn puang chhuak dawn a ni a, a lo hlin khawm dan kha kan thiam mai ang a, a zeding fa te pungkhawm kan ni a, chuvang chuan Lalmuana thu ah hian kan buai tlang tawh lo turah te Kan ngai ve deuh va. Hre tawh tam tak chu kan la kan awm ang a, Mara chu la hre lo pawh tam tak kan awm thei. A hemi khi ka rilru a rawn awm a, he thu hi pek ka nih mek lai pawh hian hei chu hre tawn tam tawh awm ang e aw ka ti a. Nimahsela min petu chuan hre tawh an awm thei, nimahsela la hre miah lo te pawh an awm thei. Chuvang chuan ka pek ang ang che hian sawi rawh tih hi ka dawng a, a sap tawng ten min han pe ve la mawle ka ti a, i chhia tih bak hian min chhang lo reng reng. Chuvang chuan vawinia a ka dawn ka rawn sawi dan tura pawh hi a sap tawng teh vak a awm dawn lo va, Mizo tawngin ka rawn sawi dawn a. A a va changkang lo ve mawle in ti anih chuan nangni pawh in chhia a ni ve mai. A ka dun anih vang te pawh nia ka rilruah hian a awm reng a, Vawinia te pawh hian thupui pangngai tak thlang a, han zir ho te pawh ka rilruah a awm a, nimahsela chung keimah lo rilru, keimah lo tum ve chu tunah hian hriah in a awm mek a, keimah tum ni lo, sawi tura min duhtu min duh ang ngei a vawinia hian ka chet chhuah a ngai ta zawk a ni. Lalmuana chu fakin awm rawh se. Hei kan phone hi tunlai khawvel changkang zelah kan phone a a storage a te pawh hi lo lian tawh mah sela a full hma em em mai a, a thil a lo tam tawh phei chuan a full mai ni lovin phone te kha a ti heng a, a ti muang thin a, kan buai kan buai thin a nih hi tiraw u unau duh tak. Chuvang chuan keimah pawh hian a ka hriat vang te, ka zir vang te ni hauh lovin chung lam atanga hriatirna ka dawn ve chu i phone a kha eng phone nge anih ka hre lova, a ka phone hman mek a hi Android a ni a, Redmi Note 8 a ni a, chu Redmi Note 8 atanga a ka thudawn kan zir kualna vel atanga ka hmuh chhuah chu hei hi a ni ta a ni. IOS hmang te emaw iPhone te khatiang hmang te tan chuan a thawk ve kher ang em ka hre lo va, tin Android ah ro ro pawh he ka phone aia sang hmang te lakah emaw a ka phone model ni lo te hmang lakah a thawk ve ngem ka hre chuang lo a. Nimahsela lo ti chhin ve duh kan awm a emaw ka phone ang hmang in lo awm a he phone storage full ah emaw A heng avanga buaina tawk mek tih dan tur la hre lo te kan awm chuan ka sawi ang hian kan ti chhin dawn a ni. A tikhan i phone ah khan play store kha han hmet chhuak la, chu play store ah chuan Redmi file manager tih khan han zawng tawp mai la, hei heta lem ka rawn tih lan ang hian a kha file manager ah khan MI tih Redmi logo kha a lo awm ang a, chu chu han install la, tichuan i install zawhah chuan kha i file manager install a kha i hawng dawn a ni. Tichuan in hawng ang a, a a hmeh kual tur in zawng ang a, a khalaiah tak khan tuna a lema rawn lang angah tak khan in hmet ang a. Chutah chuan Show Hidden File tih kha lo awm anga tah khan i on ang. Tichuan unau duh tak khalai a sana lem ni lo zawk a piah zawkah khan in lut anga tah khan kha file tam tak i hman loh a lo awm a. Chung file i hman chung file i hman loh tam tak chu han en kual la, a chhungah te han lut kual la, tah chuan MB lo luah tam ve te. A then chu GB tling dawn dawn te awm ang. Khang khai tana tangkaina ni si lo. Nimahsela i phone lu a khat a, i phone ti muang a i phone ti hek ve thin tu nih kha. Kha kha nih kha i buaina chu. Una dawh tak tunah khan i buaina chu mi chin fel turah dah suh, mi ti sak turah che dah suh. Nangmah ngei in kha i phone ti muang a, i phone storage ti full tu kha select la delete nghal rawh. Tichuan Android te kha han lut la, kha Android erawh kha chu a folder tawp khan delete chi a ni lo. A chhan chu PUBG khel emaw, ML khel emaw, a ni lo pawn i thil hman lai, i games khelh lai emaw, i software hman lai kha Android chhunga a data ah khan a lo awm chuan kha Android folder tawp ah kha i delete chuan kha application hman lai kha a tuar ve thei a, buaina a tawk ve thei a ni. Chuvang chuan unau duh tak tunah khan i rilru kha ngun takin seng rawh le. Midang thawm ngaihtuah lo la, mi sawi dan tur che ngaihtuah lo la, nangmah kha inchingfel rawh. He data chhungah hian ka thil hman lai pawimawh awm em tiin kha Android chhungah khan data chhungah khan han en kual teh le. Ngaihtuah rawh unau duh tak. I rilru kha pe la, i rilru ina ti tura tih ang che khan ti ngawt lovin hei ka tih tur a ni em, hei hi delete ila pawi em, hei hi lo delete ta ila ka phone hian a tuar thei ang em? Hei hi lo delete ta ila, a sawlaia ka thil hman sawn tuar thei ngem tih kha ngaihtuah hmasa ang che. Chu chu inchhut hmasa fo thin ang che. Tichuan lehkha Android chhungah khan i thil hman pawimawh a kha awm loh chuan kha Android a pawh kha folder tawp khan delete rawh le. Tichuan picture tih te, MIU tih te, movies tih te ah khan khangah te pawh khan thumbnail tam tak a awm a, khang khang thumbnail te kha a mal te te chuan KB chauh an ni. Nimahsela unau duh tak, he khawvel lungngaihthlak sualna hmunah hian khang KB zawng zawnga te khan lo inbelh khawm chuan MB tam tak an lo ni thei. Tin, kha inbelkhawm a kha MB tam tak ni lo mahse la maw? Kha thlalak a tam tak a khan i phone a ti muang ve thei. Chuvang chuan thumbnail tih te kha mal te te select lo khan a folder tawp khan delete tawp mai rawh. Ui suh, kha hei tan a tangkaina awm tawh lo nih kha unau duh tak. Tichuan le, hei tunlaiah hmelthatna software tam tak te awm a, ka sawi vek seng lo, hriat pawh ka hre tam hek lo, ka hriat tam hi tulna pawh awm hek lo ka hmang ve ngai loh avangin nimahsela entir nan a Instagram ah te pawh reels te kan tia video te khatiang a hmaia uite lem awm ang chi te emaw khatiang tam tak kha kan hmang a ni. Tichuan i gallery a lang ni lo. Khang, i video siam ek chhia kha hmu thei si loin i file manager chhungah khan ngawi rengin sual hnathawhin a lo thawk ve mek a, chu chuan i phone te ti muang thei. Chuvang chuan kha file manager tang khan i hman tawh lova kha va zawng chhuak thin la, duhsakna hlan lovin delete hmiah zel ang che. Unau duh tak, i lei nat a, duhsakna i va hlan a nih chuan i phone tan khan a pawi thei a ni tih hre reng la, chuvang chuan nangmah in hmangaih la. I phone avanga buaina leh thinchhiatna thinrimna i tawh lohna turin khang kha i delete thin dawn a ni. Marawh chu i delete hmain i delete tura hi khawi hmun a awm nge a nih? Hei hi ka la duh lai zawk a ni em? Khawi zawng nge delete tur tih kha chu Han hmet tlum emaw, engtin emaw khawi lai emaw hmet tur zawng la, a details a kha han zawng ve chhin teh le. Chu a details chu nguang takin chhiar la, chute tang chuan delete chi a ni em tih kha i lo hre dawn a ni tih te kha ka rilru a awm lian zualpui a ni a. Ha thu hma ka rawn sawi chhungin hei darkar li lai a lo liam tawh a, chuvang chuan kan hriselna te inchen lova a then chu la kham lo tak tak te pawh kan awm mai thei. Nimahsela then a ten mawng te lo kham tawh a, zun ram chhiar ten lo duh tawh takin ka tih zawk kha ka sawi thei ni sela, ka thusawi te kan za vai atan Lalmuana'n mal min sawmsak rawh se.